Vawiina kan thupui zir tur chu lei thil tih theihna tih a ni. Lei thil tih theihna kan zir dawn a, Bible hian kan lei te reuh te chungchang hi a sawi nasa em em a ni tih Bible chhiar tawh chuan kan hria ang a. Kan ka atanga thu chhuak hi Lalpa hian a lo la serious khawp mai a, i tawng mai mai lo tura zirtirna te, tin lei veng fimkhur tur te, i leh kawng hrang hrangin lei chungchang leh ka atanga thu chhuak chungchang hi Bible hianin Pathian leh mihring a anpui a siam te i ka atanga thu chhuak hian a thil tih theihna neih zia nasa takin min zirtir a. I tunah hianin chu chu kan zir chho dawn a ni. Awle, hmasa berin i kan zir tura chu thufing te bung 18 chang 21 hi a ni. Thufing bung 18 chang 21. Pathian thu thianghlim i chhiarin lo ngaithla ang u. Lei thil tih theihnaah chuan thihna leh nunna a awm a, a ngainatute chuan chumi rah chu an ei ang. Lei thil tih theihnaah chuan thihna leh nunna a awm a, a ngainatute chuan chumi rah chu an ei ang. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Lei te reuh te ah hian thil tih theihna nasa tak a awm tih tuna Bible chang kan chhiar atang khanin a lang chiang em em mai a. Nunna leh thihna thil tih theihna a awm thu Khalai Bible chang khan tuna kan chhiar tak khan chiang takin min hrilh a ni. Ropui em em mai chu kan ka atanga thu chhuak hian nunna thil tih theihna a keng a, thihna thil tih theihna pawh a keng tel a ni tih kha a chiang a. Tin, a ngainatu chuan tih awmzia chu nunna ngainatu awmzia chu a ka atanga nunna thu chauh chhak chhuak thin, sawi thin, leh thihna lampang sawi duh lo reng reng chuan chumi rah chu a seng dawn, amah vekin a seng leh dawn tihna a ni. Chuvangin kan ka atanga thu chhuak hi a sawitute ngei hian a rah kan tuh rah hi kan seng dawn a ni tih hi he chang hian min zirtir bawk a ni. A dawt lehah chuan thihna thil tih theihna pawh hi he tlei te reuh teah hianin a awm a. Chu thihna thil tih theihna chu midangte nun tihchhiat theihna te, an rilru tih nat rawih theihna te chung ziakna Bible chang te chu han tarlang dawn ila tam em em a, i enge thuruk te tichhuaktu chu enge Enge midangte nun hliamtu a nih zia te thufingah vek hian min hrilh a, rilru tina thei a nih zia te, mi nun tichhe thei a nih zia te hi a chiang em em mai a ni. Chu chu mina ngainat a, ka atang hian midangte rilru hliamna te, midangte rilru tih natna hlira hi a chhuak thin a nih chuan chu rah a tuh rah chu amah vekin a seng leh dawn tih hi he Bible chang hian min hrilh a ni. Awle he Bible changin a min hrilh hmasa ber chu lei te reuh te ah hianin Pathianin nunna leh thihna thil tih theihna a dah. Pahnihna ah chuanin chu nunna leh thihna chungchang ah chuanin ka ka atanga thu chhuak ah hianin a sawitu hian mawh ka phur tihna a ni. A sawitu hianin Ka ka atanga thu chhuak hi ka fimkhur a ngai ta chiah anih chu. A chhan chu nunna lam hawi thu ka chhak chhuak a ka sawi thin anih chuan nunna thu kha maw ka chhak chhuah rah a kha keimah vekin ka seng dawn a ni. Amaherawh chu ka ka tawngkam ka uluk lova Mi nun tih chhiatna tur tawngkam te, an reputation tih chhiatna te, an rilru tih natna te, an mahni relna tawngkama te ka chhak chhuak reng a nih chuanin thihna chi ka tua kha keimah vek a sawitu ngei khan ka seng dawn a ni tih hi he Bible chang hianin fiah takin min hrilh a ni. Chuvai nunaute Uvinnia hian kan hriat tura chu i lei te reuh te ah khanin Pathian a siamtuin Nunna leh thihna thil tih theihna hi a dah tawh a nih chu. Tichuan i hmaah hian nunna leh thihna a dah tih hi Deuteronomy bung 19 chang, bung 30 chang 19 kha sawi sual aw, Deuteronomy bung 30 chang 19 a ni e. In hmaah hian nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah a ti a ni. Tichuan thih, nunna chu thlang ro a ti a ni. Chuin vawiinniah hian nunna min a thlan a, nunna kawng zawh a thlan chuanin a lei hi Chu nunna kawng a thlannaah chuanin a ka atanga thu chhuak pawh hi nunna thu chhak chhuak tura a thunun tel a ngai tih hi a chiang ta em em mai nih chu. Chuvangin Deuteronomy bung 30 chang 19 leh Thufingte bung 18 chang 21 hi a inthlunzawm, a inzawm leh chiah a nih chu. Nunna kawng thlang rawh u a tih khan chu nunna kawngah chuan he lei atanga he lei te reuh te hmanga ka thusawi thin a hi nunna thu ka thlan tel a ngai a ni. He ka atanga thu chhuak hi ka fimkhur leh si loh chuan nunna kawng thlang inti ringawt mah ila, nunna kawng ka zawh alawm ti mah ila, he lei hmanga nunna thu ni lova thihna thu emaw anchhia ka chhak chhuak fo a nih chuanin chu chu thu inkalh a ni. Jakob-a chuan chu chu chiang takin a rawn chhawp chhuak a, Tui hna hmun khat atangin tui tui leh tui tui lo maw tui kha a rawn chhuak thei em mi? Ka unaute u chutiang tur a ni lo ve, a ti a ni tawh. Ka hmun khatin Pathian, Lalpa kan Pathian chu kan fak a, kan chawimawi a, chumi ka vek chuanin kan ringtupuite kan han sawi chhe leh a, kan han rel phar hrep leh zui a maw? Chutiang tur a ni lo. Chu chu Bible hian chiang takin a sawi a ni. Tin, vawinia hian kan hriat tur chu a thusawi a tisual ngai lo mi chu mi puitling a ni a ti a ni. Chuan thlarau nun kawnga pawha mi puitling teh fung Bible in a min chhawp chhuah sak chu he lei pawimawh lutuk nunna leh thihna thil tih theihna Lalpan a dahna a hi Miin-a a thunun theih chuan chumi hmanga a sawi sual ngai lo, a ti sual ngai lo a nih chuanin Pathian duh lo zawng sawi lo tura a insum thei nih chuan tihna a ni. Kha laiah khanin khak sual ngai lo, engmah sawi sual ngai lo tihna lam a ni lo va, tawng sual palh te chu awm thei a ni. Amaherawh chu a leia hre reng chunga mi pawi sawi ngai lo tihna a ni. A leia hre reng chunga Pathian Pathian pawi sawi ngai lo tihna a ni. Chutiang chu rinna kawnga pawha thlarau mi kan ti a, mi puitling a tia hi chutiang mi chu a ni. Chuti khawp chuan he lei te reuh te hi Pathian hian a lo ngai pawimawh a ni tih hi kan han hriat atan kan chhawp chhuak a ni e. Awle tunah chuanin he lei hi engtik atangin nge Pathianin he lei te reuh te ah hian nunna leh thihna thil tih theihna a dah tan tia kha lo chhui dawn ta ila, kan chhuina hmanrua chu Bible a ni dawn a ni. Kan thurin lakna ber leh kan thurin siamtu, kan rinna siamtu leh tifamkimtu Pathian thutak bu 66 Bible Genesis atanga thupuan hi a ni a. Tichuan Genesis engkim bul ah khanin kan zawng leh dawn a ni. Leiah hian engtik lai khan nge Pathianin nunna leh thihna thil tih theihna dah le? Tih lai kha kan chhui dawn a nih chu. Awle, Genesis bung khat chang 26 kha Bible i inchhawp a nih chuan lo keu ta la. Chutah chuanin Pathian ina mihring min siam dawn a, min siam a tum dan a rel thu kan hmu ta a nih chu. Genesis bung khat chang 26 ah chuan eng thu nge inziak? Pathian chuan keimahni ang takin, umm, Kan anpuiin keimahni ang takin mihring i siam ang u, a ti a ni. Awle, Genesis bung khat chang 26 hi kan hre lar viau awm e. Pathian a tih chu a Hebrai tawngah chuan Elohim a ni a, Pathian a mi pathum a kawk a, tichuanin im reng reng chu pakhat aia tam sawina a ni. Tichuan, Pathian a mi pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tihna a ni. Tichuan Pathianin helai a tih erawh hi chuanin Pa Pathianin tihna a ni a, kan anpuiin keimahni ang takin a ti a ni. Chuvangin Pathian Nihna ṭawmpui Pathian a mi pathum te zinga pahnih kha Pa Pathianin a bia a ni tih hi ta ṭang hian a chiang em em mai a. A chhan chu vantirhkoh te hi chu Pathian thil siam an nia, thil dang reng reng pawh hi Pathian thil siam ve mai an nia, kan anpuiin a ti dawn lo a ni tih hi a chiang a. Tichuan helaiah hianin i mihring siam reltu Thu thlukna siamtu chu Pa Pathian a ni tih a lang chiang em em a ni. Chu chu engtin nge a nih leh Pa Pathian a ni tih chu i sawi dawt theih in lo tih takin. Tirhkohte thil tih bung khat kan chhiar chuanin chutah chuanin a zirtirte khanin. Israel te hnena Lalpa ram i pek tur chu tun hi mi? tiin zawhna an zawt a. Isaia bungkua rorelna chu kokiah chuang anga ramin tawp ni nei lo ang a zau zel ang chatuan thlengin tih a kha an beisei chu a ni a. Messiah chuanin Lalram Israel fate tan khan a rawn din leh dawn a ni tih kha an beisei em em a, chu chu zirtirte pawhin beisei em emin zirtirtu Lal Isua chu an zawt ta, tunah em mi pek dawn an ti a. Chuta Lal Isua chhanna atang chuanin engkim reltu, relfeltu, remruattu chu Pa a ni tih hi Lal Isua ngeiin fiah takin min hrilh a ni. Heti hian a zirtirte chu chhang a ni. Pa in ama thu thu a a ruat chu nang ni lo hriat tur a ni lo ve, a ti hmiah mai a ni. Pa in ama thu thu a ruat chu eng maw? Israel te hnena Pathian in a ram a pek tura pawh hi Pa thu thu a ni. Ama thu thuin a ruat a nih chu. Lal Isua Krista mi thianghlim law tura a rawn kal leh hun tur pawh hi a hun leh a ni Day or hour tiin sap tawngah chuan a dah a, a ngial ang a Mizo tawnga kan lehlin chuan a darkar leh a ni tak, a date taka hi chu fapa pawhin a hre lo va, vana vantirhkoh te pawhin an hriat loh thu hi chanchin tha Mathai ziak bung 24 hun hnuhnung chungchang Lali chuan a sawina ah khanin amah Lali Isua ngei fapa ngei pawhin a hriat loh thu a sawi tlat mai a ni. Pa chauh lo chuan tuman an hre lo, a ti a ni. Tichuan, mi thianghlim lawr tura Lal Isua Krista lo kal hun leh ni pawh hi Pa in, Pa chauhin a hria a, ama duh danin rem a ruat a, a ni ruat ah chuanin a rawn tir mai dawn a ni, tihna a nih chu. Chuvangin, Lal Isua ina engkim Hun lo ruattu pawh chu Pa a nih thu te, Bible-a thutiam awm reng reng pawh a thlen dik hun tur hi chu Pa thu thu a nihna te chiang takin min hrilh a. Tichuan, Zohana bung thum chang 60 te kan en leh chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, a rawn ti leh a. Khawvel tana a fapa mal neih chhun pek reltu chu Pa Pathian bawk a ni. Tichuan, fapa pek a rel a, a fapa a rawn tir a. Fapa chuan pa thu awiin Mari kawchhungah a zuk awm a. Kawchhunga zuk dahtu chu Thlarau Thianghlim a ni tih Luka bung khat atang khan kan hre leh thei ta a ni. Chuvangin, Pa in engkim a rel a, a hun a ruat a, fapa chuan chu A thu rel leh ruata chu a keng kawh a, chuvangin thu a ni la Isua hi. Tichuan, Thlarau Thianghlimin chu thu chu tisa ah a chantir thin a ni. Umm, tikhan a fiah tero. Pa Pathian chuan Isua min pe a, Isua chu thu a ni a, thu tisa a zuk chantirtu chu Thlarau Thianghlim a ni. Awmzia chu Mari kawchhunga Isua chi anga zuk dah tu kha Thlarau Thianghlim a ni tihna a nih chu. Tichuan, Zohana bung khat kan chhiah chuan chang sawmpalina chuan thu chu tisa a lo chang tih kha kan hmu leh ta a nih chu. Chu thu chu Isua a ni a, tisa chantirtu chu Thlarau Thianghlim a ni. Awle, mahse chung zawng zawng reltu chu Pa a ni. Genesis bung khat chang 26 ah kir leh ta ila. Tichuan, Pathianin a tih kha Pa a ni tih kha khang Bible chang hrang hrang kan en atanga Pathian a mi pathum te chanvo theuh kan en atang khanin a reltu chu Pa ni, a sawitu kha Pa ni tih kha kan hre thei ta a ni. A biaka chu Fapa Isua Krista leh Thlarau Thianghlim a ni tih kha kan hre leh thei bawk ta a nih chu. Tichuan Pathianin A anpuiin amah ang taka min siam a rel thu Genesis bung khat chang 26 chuan min hrilh ta a. A nih leh Pathian chu eng ang nge? Mihring nih phung hrethiam tur chuan Pathian anpuia siam mihring hrethiam tur chuan Pathian mizia, Pathian nihna zir hmasak a lo tul ta nih chu. Chutah chuan thil tam tak kan sawi thei ang a, Pathian chu pakhat a ni, mihring pawh pakhatin a siam tiraw? Umm. Tichuan Pathianah chuan mi pathum an awm, chutiang bawkin mihringah chuan thlarau, rilru leh taksa thliar hran theih nimahselain lak hran theih si loh, thihna chauh lo chuan a hrang lo a ni maw? Tichuan, chutiang chuan Lalpan min lo siam a, i mumal takin amah an pui Tik takin mihring hi min lo din a ni tih hi Bible atang ngei hian fiah takin kan lo hre leh thei ta a ni. Tichuan, thu leh lei chungchangah chuan a anpui siam kan nihna lai kha kan sawi dawn ta a ni. Genesis kan en chuan Pathianin a lei chhe tawh ruak tawh awmze nei lova awm ruak mai a din leh dawn a, a siam leh dawn khanin Genesis bung khat chang thumah chuan tichuan Pathianin, hei pawh hi pa bawk a ni a, ti hian eng nge sawi tak? Eng lo awm rawh se a ti a ni. Tichuan eng chu lo awm tam mai a, a ti leh a ni. Tichuan lei chu chhia ruak ngawt tih kha chang hnihna kan hmu a, lei chu chhia ruak ngawt a ni a, lei chhia ruak ngawt awmzia chu nunna awm lo, awmze nei lo a ni. Hebrai tawngah chu tohu va bohu a ni a, tohu maw ruak awmze nei lo, bohu nunna awm lo, engmah awm lo, ruak vek a ni a, nunna awm lo, awmze nei loin tui thuk tak chuan khawvel pumpui mai kha a chim pil piau mai nih chu. Tichuan chu khawvel thi thuap mai, thim thuap mai chu Pathianin eng lo awm rawh se a ti a, thu a rawn sawi ta nih chu. Amaherawh chu thu sawi hma khan Chang hnihna Genesis bung khat chang hnihna ah chuanin detail pawimawh deuh mai, thu pawimawh deuh mai chik ngai inziak a awm a, chu chu hei hi a ni. Lei chu chhia ruak ngawt a ni a tih hnuah khan tui thuk tak te chu Pathian thlarau chuan, chu chu thlarau thianghlim tihna a ni, thlarau thianghlim chuanin tui thuk tak te chu lo awp reng mai nih chu mawle. Umm, sava ina thla a zar a, a thlawk diai diai ang kha lo mit thla ta ula. Hei Thlarau Thianghlim chu Lal Isuana baptisma chan pawh khan thu ro ang ten i a chunga rawn fu lai te an hmuh thu te kan hmu bawk a. Chuvangin i chutiang chuan han sawi ta ila I thu ro a ni tihna a ni lo a, thu ro angin a inlar a ni mai a khatah khan. Tichuan chutiang chuan Lalpa thlarau chuanin tui thuk tak, khawvel chhe mup, khawvel thi tawh, khawvel thim mup, khawvel awmze nei lo, nunna awm reng reng lohna chu Pa in din thar leh a tum a ni tih hriain chu khawvel thi thuam mai chu a lo awp a ni. Tichuan chang thumna a pain eng lo awm rawh se a rawn tih khan Thlarau Thianghlim chuan eng chu a takin a rawn awm tir leh ta a ni. Nichina kan sawi ang khan Fapa khawvel a rawn tirtu chu Pa a ni. Mahse Fapa tisa a Mari kaw chhung a zuk chan tirtu chu Thlarau Thianghlim a ni. Chutiang chiah chuan a tira Pathianin a khawvel a siam pawh khan Pa-in eng lo awm rawh se tia tichuan chu eng a taka awm tirtu chu Thlarau Thianghlim a ni. Awmzia chu Thlarau Thianghlim chuan Pa rilru a hria a chan chu Korinth thawnkhat bung hnih kan chhiar chuan Thlarau chuan engkim a chhui chhuak a, a ni Pathian thuril te pawh a ti a ni. Chuvangin Pathian rilru nen lama hretu Thlarau Thianghlim chuan lei chhe vek, lei awmze nei lo maw, a ruak leh chhe vek chu din thar a tum a ni tih hriain chu tui thuk tak mai chu Thlarau Thianghlim chuan Pa thusawi hun nghakin a lo awp a ni tihna a ni. Tichuan Pa chuan eng lo awm rawh se tia helai eng a tih hi lo en leh ta ila, chanchin eng eng nge A chhan chu arsi eng emaw, thla eng emaw, ni eng a sawina a ni lo a ni. Khang kha chu a ni ngana khan Pathianin a siam chauh tih kan hria. A ni chuan a ni ngana khang kha chu siam chauh ni si chuan helai a tir bera khawvel thim thuap mai, thi thuap mai awmze nei lo Pathianin eng lo awm rawh se a tih hi eng eng nge? Eng nge a nih leh eng awm rawh se tih awmzia? Tih lai kha kan chhui leh dawn ta a ni. Chumi chhui chhuak tur chuan thu bul lam ve ve kan en dawn a, Genesis kan chei mek a, Johana hi thu bul a ni a, a nihna takah chuan Genesis ai hian a thu hi a upa zawk a ni. A thu ina a sawi a hi upa zawk ka tihna a nih chu. A tirin a ti. Amah khawp mai tilo, Genesis ah pawh hian Bereshit tiin a intan a, Hebrai tawngah chuan a tirah chuan tihna tho a ni kha pawh kha. Chu chu thumal hmasa ber a ni a Genesis bung khat chang khatah hian. Tichuan, i Zohana kan en pawhin bung khat chang khatnaah chuan a tirin thu awm. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha Zohana leh Genesis a thu inziak in a Zul dana kha kan man thiam em? A tirin tih kha min hrilh ve ve a ni. Mahse tirin Lalpan lei leh van a siam tiin Genesis an min hrilh laiin Johana ve thung erawh chuan thil siam siama a awm hma renga awm tawh thu chungchang min hrilh ta daih. Enge upa zawk ang le? Thil siam nge siamtu? Siamtu te ro. Chuvangin Johana bung khat chang khat thu hi Genesis bung khat chang khat thu aiin a upa zawk. Umm. A ti ring thu a awm. Awle tunge chu chu thu chu? Thu chu Pathian hnenah a awm. Chu Pathiana mi pathumte zinga pakhat a nih thu min hrilh a nih chu. Thu chu Pathian a ni. Isua Krista Pathianna ringhlel hi Kohhran dintir atanga a zirtirna dik lo chawk chhuaktute zingah khanin tun thleng hian an la awm a. Lal Isua chu Pathian han tluk ve chiah lo deuh anga zirtirna maw ngaihdan hi a awm a. Chuvangin Zohana bungkhat changkhat hian chu hnial kalhna dik lo leh zirtirna dik lo chu chiang takin a rawn paih thla a, a tirin Lal Isua hi thil siam hma khan a awm daih tawh a, Pathian hnenah a awm a, amah pawh Pathian a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin, thu chu Isua Krista a nih chu. Pathianin a thil siam reng reng khan thu vekin a siam a ni tiraw? Genesis kan en chuanin Rawh se, rawh se, awm rawh se, awm rawh se, awm rawh se, inthliar rawh se. Khang zawng zawng khawmual leh tuifinriat te pawh inthen hrang rawh se. Lei chunga tui awm te leh vana tui awm te chu inthen hrang se la, inkara boruak chu van tia vuah ni rawh se. Tichuan, tlai lo, tlai lo maw, zing lo maw awm a ni khatna tih te kan hmu a ni. Chutiang chuan Pathianin ramsa te chungleng sava te, eng nge, Tichuanin thlai chi hrang hrang a chi neia a rah chhuah chi te Pathianin a a awm tir dan te chu thu vekin a siam a ni tih kan hmu ta a ni. Chuvangin Pathian ina thil siam reng reng a siama kha thu hmangin a ni. Zohana bung khat kan en chuan chang lina ah chuanin eng chu tunge? Umm. Eng lo awm rawh se a ti a ni. Tero Lalpa Pathian khanin eng lo awm rawh se tia eng nge khalai eng kha ni eng a ni lo kan ti bawk sia, khang kha chu ni ngana siam chauh sia, tin thla eng a ni lo kan ti leh bawk sia, tin a arsi eng a sawina a ni lo kan ti leh lawi bawk sia, eng nge eng a tih chu umm Thubul sawina bawk Zohana kha kan chhui mek a, chutah chuan chiang takin chu eng chu enge tiin min hrilh a, chu chu Bible a mi ngei hi i lo chhiar ang aw. Zohana bung khat chang khat atangin kan chhiar ange. A tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Chumi chu a tirin Pathian hnenah a awm, engkim a zain ama siam a ni. Umm, thil siamtu a nih zia a sawi a ni. Thil siam zawng zawng hi ama siam loh engmah a awm lo. Chuvangin Genesis bung khat chang khata a tirin Pathianin lei leh van a siam a tihah khan Pathian tihah khan Fapa thu Isua Krista hi a sawi tel daih tawh a, Thlarau Thianghlim a sawi tel bawk tih kha i lo chiang leh ang u. A chhan chu Pathian tih hi pakhat ai tam sawina a ni, mahse mi pakhat sawina a ni bawk si nih chu. Awle chang lihna chuan amahah chuan nunna awm tuah maw? Isua Krista thuah chuan nunna awm a nih chu. Chu nunna chu mihringte enna a ni. Tikhan a fiah em? Helaia eng a tih hi nunna a nih chu. Isua Krista thu chu nunna a ni. Chuvangin khawvel thi thuap mai nung lo thim vek Tinung lehtu chu Pa Pathian a ni a, thu Isua Krista kal tlangin a tinung a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thu tisa chantira taka tinungtu chu Thlarau Thianghlim a ni. Umm. Tichuan, thu hlirin Pathianin khawvel thi tawh kha, khawvel a chung thu suahsualna leh helna avanga a chung thu rel tawh chu Pathianin a thu fek hmang khanin a rawn tinung ta a nih chu. Umm, thu chu tunge Isua Krista a ni. Tichuan chu thu chu mihringte enna a ni. Umm, khawvel thim, khawvel thi thuap kha, khawvel sual in a awp beh tlat a kha, Pathian chuanin a thu hmangin, Isua Krista hmangin a rawn ti nung leh tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chanchin tha hlim thla kan hmu reng mai nih chu mawle Genesis ah khan. Tichuan Pathianin thu Isua Krista kal tlang chuan khawvel thi tawh chu a Thlarau Thianghlim thiltih theihna-in a rawn tinung leh ta a ni. Awle, mihring min siam khan a anpuia min siam a tum thu kan sawi a, amah ang taka min siam a tum thu kan sawi a. Chu a thil tum chu Genesis bung hnih chang sarihah chuanin a puitlin dan Chipchiar takin min hrilh leh ta a, mihring taksa chu a ruangam chu vaivut atanga din a ni a, lei a vaivut atangin lei chunga rorel tur a dah a nih avangin lei atang vek khan a taksa ruangam chu Lalpan a din te te a. Tichuan mihring hnarah chuan a nunna thaw a thaw lut a, chu nunna thaw chu a thlarau a tihna a ni. Tichuan thlarau thlarau thianghlim chu Adama hnarah chuan Lalpan a thaw lut vang vang a, mihring chu minung A lo ni ta nih chu. A ropui em tiraw? Umm, a thaw in nunna pe a, mahse thu in nunna pek leh siam a tum thu kha sawi phawt a ni. Thu kha sawi a, tichuanin thaw in chu nunna chu takin a thaw lut ta a, mihring chu minung a lo ni ta a ni. Tuna vawiin ah hian maw Pathianin a siam dan che thu leh thlarauin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A material ah chuanin vaivut a hmang a ni taksa tan. Mahse thlarau i ni a, rilru i lo neih dan chu a thu a, ama rilru, amah pawn rilru a nei a, duhthlanna a nei a, maw? Tichuan phurna emaw emotion a nei ang chiah khan nangmah pawh chu phurna chu a dah a, thinur theihna te, lungawi theihna te, lungawi loh theihna te, hlim theihna te khang zawng zawng kha, amah awm zawng zawng kha nangmah pawh dah ve a ni. Tichuan, nunna neiin, duhthlanna neiin, rilru neiin a siam che a, taksa a siamsak bawk che a, mahse thlarau i ni. Tichuan, chu mihring Pathianin a anpui a siamah chuanin a thu thil tih theihna kha dah tel ta a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu a ni vawiin nia Thufing te bung 18 chang 12 sang 21 in a min zirtir chu. Chu nunna leh thihna thil tih theihna chu Lalpan i ka ah leh ka ka dah nih chu. Kan ka atanga thu chhuak hi fimkhur a ngaihtuah zia ti khan kan hre chiang em aw. Min siamtu Pathian chuan thu vekin thil a siam angin chu thu thil tih theihna chu a anpui a siam mihring te ah khan Lalpan a dah a ni. Umm. Tichuan eng angin nge chu chu i hman ve dawn le? Nunna thu nge i ka atangin i chhak chhuah dawn a, thihna thu chu chu i duhthlanna ni rawh se. Lalpan a thu kan tih rik te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se.